Aw heti tangin aw hei vawiin chu kan inhmu leh lawl lo aw bape hi kan duh chuak mai kan pahnih chu say hi la hi hello guys hei vawiin chu ngarawh hetah hian thil sawi lawk ang tum loh deuhin engvangin nge kan inhmuh maw hei Kan fing fal kan ti dawn nge kan a rei kan kan a rei zawk zawk a maw englo hemi Chinese New Year turah hianin thil offer an awm ve ta a ni chu chumi chu voucher an sem chhuak a nih voucher an sem chhuak a chu chu ih kan thiante kan invite khanin dollar 20 kan neih zel thei a ni chu chumi chu dam hun chhung hi ih thla leh thleng a ni July thleng a ni a chumi chu amah se invite hun kha tawp tawh a ni chu. Chu chu van neih thlak takin kan lo hre hma hlauh a, hei nen hian ṭan kan la a, kan ṭha te kan invite nasa a, tunah hianin kan pawisa thawn chuan kan bazar dawn a ni, kan lei keimahni hnuaiah kan khawsa der a ni a, keimahni sumina kan lei zak khan lo sawi rawh kan zawt thin aw keimahni sumina kan lei thei kan lei ui si ang kha a thlawnin kan lei dawn a ni hi hei helaiah hian kan kal hmasa phawt ang a. A thei e e helai hian hei a lei a duh duh lei dawn ni ai ni lo a lian lutuk e hei vawiin chu. Hlim awm har har khawp mai. Eng eng nge ka lei ang tih kan in thusa mek a ni. Tira bape tiraw ka ti ve ziah. Maramin a free money in bag lei tur a zawng kual ve char char a hei nge a ti ang heta mi khu nge saw ta mi saw hei hi ah new arrival a nia hei hi An lak ang kan ti nih hi hei la enkual du du mai. Mahse hetiang ang hi a dum ang kha kan la neih chiah lo nih chu. Ei kan that. Nuam hi ti em sin then a duh duh danin a awm tlang. Sawtah Maramin a pawisa free dawnin voucher mi a invite peihna lamah a hlawh teuh a chuan hei brand ngat hi a lei ta ni maw. Kan van nei khawp mai. Tikhan an shopping mall chhungah te thingkung te a awm ta vel mai mai nih hi. Tichuanin petrol ah kan lut leh a mipa pheikhawk a va thim ve i en em bag bawk mai en leh ngah maw. Khi khi tiang khi ti mai dawn ni a dum teh khi ti e ti ti reng e a dang dai ve a heng te pawh hi tha ve reng hi en la nalh ka ti reng asin kei chu aw nalh ka ti em em lo a. Kawkaw lo ve thaw a in chuan pheikhawk saw la mai rawh hei khang hian khang hian eng nge. A thlawnin bag kan nei a kan lawm em em a ni. Rawng bawl phah khanin chumi khami khami chu kan tia kan hmelhriat ho kha tikhan kan va be kawi a chumi man chu kum tin a awm lo hi a pawi ta a ni. Ka lu chhuak chu hmanhmawh tawkin kan bazar haw leh a nih hi. Thlak thei khawp mai a khi su a khi a khi vur vur reng a kumin ah. Aw Sunday ah kan hmang leh dawn ni pawisa thlawn kan dawn maw chuanin hei ih kumin chhunga ka hlim ber tum a ni tia hei mihring kan tam khawp mai kan in lei zo tawh a tunah kan haw phawt ang a toilet ah kan kal leh phawt ang a kan haw tawh dawn ni hei he nau hi nuam hi ti thei nia dar anga dar ruk a ri chho dawn a kan hmanhmawh tawh khawp mai tum loh deuhin hei kan hlim bawk si a eh chuvang chuanin tum loh deuhin dah that atan kan tia kan rawn vlog ve leh mai mai ni hi thil free te hi kan lawm fal ve maw mahse a thlawn tih rual khan a thlawn chu ni tho a mahse kan thawk hah ve tho a nih chu ngaihtuah ula mi kha kan va bia a min lo pui teh u chu mi kha mi nang ni pawh in nei dawn kan nei dawn chu kan kan ti tho a nih chu aw scam a niang awi awm lo an tia tiang khan kan han hrilh fiah a tikhanin kan ti thei chauh a nih chu maw khatiang ang vel kha nia. Kan van nei khawp mai.